Vawiin hi March ni 22 a ni a, hei naupang ho barbecue in chungah kan tihpui dawn a, hei hi chu hei thil ei zawh ei tur te a ni a, hei an lo kheng chho hman a ni hi te in lo keng chho hman alawm ka video dawn chu ka tia pawi lo e hei ka lo keng a duh leh hei keng leh la maw kan barbecue tur vel kha ka keng ang ka ti inchung zawlah kan ti leh dawn a hei exam chawlh lai thla khat chuang an nei a engmah intihhlimpui na em em kan nei thei lo a chhan chu players te eh. Ih ka lo han chho heng ho hi hei noodles hi chu kan neih sa ka hmang dawn a kan nei ang ang kha tih hlim ve nan ka tia vawiin hi inrinni te a ni bawk a hei chu ih tin a ei turin ka tia barbecue tih pui leh mai mai leng chung zawlah kan tia pa nen kan han ti leh dawn a in lo keng chho hman a nih hi a inchungah chuanin light vel hi duh leh te off vek ila maw chuanin engte nge. Kan tih dawn awlsam theng ber kan ti dawn a mahse e chaw kha kan la chho lo nakinah kan zuk kal leh mai dawn nen chuan kan chho vang a te min rawn zui tla min lo en mai dawn mawnle gate khu gate hi kalh daih lo chuan inchung sangah kan awm dawn sia tawrh awi hei kei hi pangpar thiam lo leh tui lo deuh mai ka nia mahse hei light hi min lo en thei se a pa hianin a bawr e i bawr e tawrh umm hei ka plans la mawi tak tak tur te a ni. Sawmpui chho tawh em? Eh tha chu in nghak ang chuan. Te vawiin a hnathawh en lawk teng a kan mistiri hi. Eh awle. Tihian in chung berah zawlah kan chho vang a. An lo khai chho hman alawm mawle. In chawi chho vel ka la dawn ania ka tia. An lo la hman a. Hei a pan light te an chhi a kan piah chiah in te vai mistiri luah te ho saw. Ava nuam dawn ve. Hei swimming pool kan dah a hei an cheng leh tawh rih lova paite aw hei pa hi hah thei lutuk a chuanin paite kha leh lo keng rawh le no hi le ka ka pepsi vel rawn lakna tur ka rawn la ken leh ngai chuan rawh a khuh palh ange rin aiin inchung hi khuh a maw kan tih tur chu hei paite hei video in ka la ania helai hi paite pawilo ih. Hei capsicum te purun sen te hmarcha te khu kan ur anga chuan aw a pa lo en lawk teh aw chuan helai hianin hei kan la tih ngai lo hei sausage hi a te chi kan hmang dawn a chuanin hemi hi bawng a thluk vum an tih mawni kha nia bawng sa ih hmin hma ka ring a hei hi hei pan deuh hlekin chhah deuh siin ka tia ui a lang chiang thei lo chuanin. Hei kaikuang a awm bawk a chuan naupang ei duh zawng kha pawimawh hei bawkbawn hi nakinah kan ti tel bawk ang a khang ho kha nia ang a hei tah hian kan dah tawh a khawnge khawl a ber kha in dah dawn le e uer kha e kha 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 chu kan ti lo mai dawn mawni ka lo ti dawn rawn lo la tho lo e a daih dawn ami uer hi buaithlak reuh pawh chawp reuh a. Aw. Aw Baite a i lo fridge ah khanin pepsi bu a ka tih coke kha coke kha ka la e maw ai a vawih in lo tho ang aw ai mahse engin hei hi pakhat in lo ven chu ngai tawh e zawh te ten lo kal palh ang. Kan view hi nuam ania khua hi nuam tawh hrim hrim a hei tah hian kan chhungkua in kan han intihlim ve reng e an exam chawlh kan intihlim pui lo lutuk a hei fela hi exam chawlh lo zin bawk a nge inhmuh in va han tuam nasa dun em em hei kan khawl pahnih te nen hian kan han in ur hmin leng a. Chaw pawh kan chhum tam lo khawp mai. Lo thu mai mai ro a tikhan a bete. Khi mi hei swimming pool khi khi dep leh tan tawh anih khi sawmpui cheng nasa thei tuk a. Kan tui khur tui tunlai chu in chung kan khawi vangin kan indaih lo ve deuh a hei a tui hi tling deuh pung a cheng nasa thin khawp mai a. Maw? Ti thep rih lo ve nakin inau cheng leh duang school luh hmain la hla deuh sia maw tui thar dah leh ila la cheng leh duang. Umm hnuaiah kan chhuk leh lawk ang kan zuk chhuk leng a rawn la chho leh mai lo mai ro aw ui tia on en loh chuan thim lutuk light kan la dah si lo va te rawh tlai mistiri hnathawh hi kan en zuai lawk aw enge lo thawh ve na tile rem kan en lawk kal pahin ka la en hman miah lo va. E bel thui lo ve la bel thui lutuk lo ni tlai hi umm hei. tho e lam hi min an luah tawh dawn a dam tih ang chuan hmei thla velah hian a luah tu tur te hi an rawn kal ngun tawh bawk sia kan ready hman turah chuan kan in ngai a enge ni hei kekawr thar nei mawi awt awt khawp mai hetah te hi chho ve tawh em i ke bal tu mi aw a pawn lai hi chu e hei chu lo rem zo vek tawh a ni master bedroom toilet tur hi chu maw hei hei thim lutuk light a awm lo a maw. It ania kan vai te an haw rih a kan mistiri te ho te an haw rih a an hnathawk fel tak tak te ho te he lam pawh hi hei an ready tawh khawp mai a he lampang hi ka nu ten in sak ve an tum vangin an sak chhung tu kum chhung te kha rawn luah luh khan tum ve deuh bawk a hei ni ve leh uah tawh a plaster te saw pui tluh ang. Thim ka rawh chhuk leh lawk ang naupang chu umm step te hi rem hmasa ka ngai phah hmasa ka ngai awi u ten a hman chho rawh kan rawn eng lo vang hei hei nalh hlawm ania aw a mi sa vak lo a helam hi maw ka chem kalna lam a ni vak lo a ngarawh te eng nge tih. I maw chutia nih chuan coke hi maw ih a vawt tawh lutuk a chu zawk chu nia ready a hnawk hi dah lut daih lo a la hma deuh a uial kha ila ready lo deuh tihna a ni awi bal leh vek tawh i enjoy leh tawh awm lo khawtiang te chuan i hah thei lutuk a. Keimah lo che tur nawm si lo lawm. La ti tur la tam em? Gate khu kal daih tawh ang. Maw? Ka zu kal ange keimah khawge. Gate kal loh chuan kan in hi hei in hnih in hnih a awm e lehlam pang chi lo kalh tawh maw? In hnih a awm kan nih vang hian inchung a chhoh chuan a him lo nih chu maw? Chuvang chuan gate hi kan kawngka pui a nia kawngka pui hawng huau pawh ni ila gate kan kal tawh hi chuan a him mai a tunlai nimin phei chu ih tawngmawi lo ni lo se Burma mi a lo kal thut mai a chawk thil ka chhunah khan tlangval thalai la naupang deuh mai hi hmel dik vak lo hi kha khanin min tanpui a rawn dil a dawt kha a rawn sawi chiang lutuk a. Ka nupui fanau te tiang kha tiang a tia mahse ka en khan amah kha a dik lo a nih chu ka hlau khawp mai ka rilru chuan eng erawh ka tia ka pe duh lo va ih hna te thawk la ka tia kan ti loh lo ka pe thei lo ang che ka ti ve deuh ngawt a hei ta vel ho hi kan zar nasa lutuk a hei naupang ho inbualna chu chu tah hian kan lo awm a kan nufa za khanin ka eng lo va. Ka hlau thawk a kitchen lamah hian ka chho ngei a eng nge ni te hela pang mikhual room hi kha vek ang hei kan in zam nasat dan chu inchung khi duh angin hei en loh vangin ih kan in kan in piah kan in luah te ho eh aw pawi miah lo mahse battery low lo maw ih kan nahsmula te ho an lo haw sia chahbi an lo hawn sia in atanga current la thin kha hei ta tang hian tiang kan la ta an buaithlak zia chu khitah inchung sangah maw a buaithlak asin aw. Hei hi kalh em hei hnawk rum rum lutuk bungrua vel kan chah khawl bawk sia maw kan hnawk a ni tunlai chu hnawk ve tak mai kan nia video ten ka lang ve zuk awm sia ka ka chul rap hei kal dawn keipawh khaw lamah khan lo kal ka ngai vlog vak tur pawh saw hian an chet la e light hi off vek alaw e he hei aw hrethiam ula vawiinah in kan ti fai vek a sawmpui lo chet la leh tawh a hei helai hi. A duh duh kekawr a ha te an hei lo ti hnawk leh tawh a. Muza te hi vawiinah a numa tlanin an suk chuan a khing zawng a hmu a, a lehlam zawng kan hmu lo a. Khang te kha kan la ni ve maw? Kan la chhang chhe ve duh chu. He lampang bathroom hi off a ngai a, lampang hi kan off ang a, chuan ih maw te ang erawh a, e tripod kha. Makeup te ka nei ropui ania aw khu sawmpui khu hmun tinah a lo lo inti hnawk su ka tia mahse khuma te khu towel a dah leh vek tawh hei ten a bel bur bur a maw hei kan lang veng e. Tuilum ken kan ngai. Khami noodles ami tur kha tan hei lo in zar leh phawt teh se railing oi kan railing hi maw a pawt chak lutuk a nih chu mak lutuk kan han hru thin a rei daih lo re re inpho ngam pawh a ni lo inchungah hlir kan inpho a bawlhhlawh paih lo ka lo a ih maw ih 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 an in vak duh lovang tui chu e chaw hi kan ken angai chaw hi ka khawrh ang a. Chuan. Thleng pawh a ngai lo chu. Maw? Thleng te pawh a ngai lo chu. Ai bowl ka keng tawh a. Chuan chuan ei vak peih lovang rice chu maw? Ui hei hei a kang tiar a lo lang tuar te an khup daih ang a ṭhing tawp. Hei kan inzam nuai mai a ni. Tah khan zam tak kan nei. Rawh chaw kha lo en lo la englo chu. Hei tam lo te ka chhum a. Chu chu kan ei duh ka ring a pan au lawk a te hei kan khawrh lawk hei hi tiang ka khawrh anga kan ei tur chho te hi chaw duh dan ka keng chho ang hei hi buhban ka pawlh a ration kan ei a chuan buhban kan pawlh thin a kan la nghei zui a ration char char hlangin kan ei a tui lo lu lai tuk a thin hulh hulh a hei kan thau duh ve em avang hianin kan ei tha ngam lo a hei chhawm ho ding hret ih. Ration hi ration hi kan ei mai zui oh pepsi kha bawihte lo la chho rawh pepsi kha umm ka dah leh lawk a hi en teh u hei ka tin hi ka zuah ve thin a ih ti kan vote thlakna kha lo la rei miah lo ti vawn ri ka kut hi maw ka mahse a liana chu a zum lutuk a nih chu umm sawi thei lawk ang ka kut hi zum ve lutuk a ka tin ka zuah sei ve deuh phei chuan ih a zum lutuk a. Ih chum zum buang ang hian a awm thin a hei tunah hi chuan hei a chum a chum bawng deuh a ni ka kha kan tih dawn nia kan pa kut hi chu saw lo mai ang a duh lo a a kut zungpui hi mawi ve a ka rin zungbun hi la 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 hei hi e kan zungbun hi. Kan ten anniversary a kan in pek ve ve kan lei ve ve kha ania. A hma zawng kha chu kan nei ngai lo ania. Kan nei miah lo ten anniversary khanin kan bun dun ta ve ve a. Kan la bun ta ngat ngat a damte ka dawm chuan kan la bun eng nge ni hei ai nalh te pawh kan la bun chho zel ang a tiraw kan thlak duh mai thei. Kan thlak duh ang. Mahse tih chhuai hi kan peih ve lo tlereuh te kan ngaina ve vak lo maw. Ka rawh le. Hei eng nge ti hi lah dah chhuahna chhan te. Thlalak ah khan an lo ang tih ka hlau deuh a. An swimming pool kha. I van lo tang em em video a lan na lo hlau hlau maw. Awle awle awle. Te chuti chu ka rawn hei. A chawi ka ke ka ngam maw. Light hi eng rawh tlai pakhat hi off mai rawh. Ka rawn kan ui ka in pal tlu dawn. Ka rawh le chho ang le. An fate min nghahhlel tawh tuk ang. Inchungah ka zun chu chhuak dawn inchungah ka zung tawh mai ang. Le hei lo kawngka pui lo kalh la ka lo lang che. Aw aw gate te kal vek tawh. Kan ep chiah te khan in an sa nasa hlawm lutuk. Ai kal hmasa rawh. Naupang ho min lo nghahhlel tawh ngawt ang. Helai siam atan lo en lak teh. Tunge duh thu sam lo le mi. Kha kha a awr dan kha dik lo deuh hlek i ti em? Ka hre lo hei chu. Ka lo chik miah lo. Duh leh kila hrilh leh la. Ngawr ka hian maw? Thil lak zawk tur ka nei. Mi rawn en lawk teh le. Han vlog vak tur pawh a awm lo hetiang vel mai mai kan vlog lo chuan e kha kha maw awle khitah khawl elo kha kan barbecue tur kha pahnih lai ni sia kal hmasa zawk la ka lo la zawk ang che ih vawiin chu bel tam vak lo bathroom saw lampang kha phek li nga bak a bel hman lo hei e keini chu maw nia hna hi kan ngah lutuk a maw. Pawisa pawh kan nei ve thei lo kan fan kan chho thui pho leh hna hi tam lutuk a en lo hlim lutuk hei lo hlim lutuk helai hi ah kan awmna tura kan hisap khan e hei hei inhnuai kan la khawih leih leih chauh ania hna hlir hna hlir chuanin i hei tu tarmit nge leh khawnge an awm ve a guys. E an va han tlan chhe nasa ber te khawnge maw an awm hlawm li a e he i tar mi sawt a awm oi baite baite e ale um thim lutuk a ale. Dar het la ri lo deuh baite. Ah hei ka rawn vlog a. Ah a pan hei an siam vel ang a. Tun chu bawng sa mawi kan ti ngai lo deuh a ti hlang kha a thluk vum an ti mawni kha mi ang kha a hmin hma a khang kha ka vawiinah ka lei chhin a kei chan ve kei chan ve nia a ti hlang ret ang kha ni mai chuan hei a pan aw ti rawh ti rawh hei sawmpui te chenna hei a puar a thep tawh lutuk hei hi a lian tha khawp mai kan swimming pool hi hei a chung hi kan zar sak thin a cheng bur bur thin a mahse tunlai chu tui e hei thim bawihte eng ati nge light kha e Bawihte lo en char char rawh aw. Christmas zanah khan kan bei chiam a khami bak kha chu kan chawl vang vang a chu chu Halpuah te kan hal dawn maw le? Nia halpuah lo la nei la. La nei teuh lo awm a. Nga rawh nakinah anniversary velah kan ti dawn nia. Eng emaw bikah la nei teuh lo awm tih hei he lampang hi hei helai te hi kan tih tur ho kha nia hei. A kan hmanrua hlui kudam te tah hian a awm vaiin ah rem ah lutuk lo mahse boruak hi nuam ve a he ti hianin helai khi thakthing bazar len phei vel kha a ni mai a kawng an ho kha a hnuaiah kawng pakhat hi kal leh chumi len phei chu kan ni mai ta a dam veng phei nih chu thakthing bazar kan tih mai thin maw chuan khi laiah hian hei. E te i maw te. I helai hei tlem a thut hual rem deuh ang khan a siam thei em? A siam kha kha khati bak khan thei lo a. Sawmpui kha awm sawn lawk se. Sawmpui awm sawn rawh le. Kan in siam rem a ngai. Kan dah rih lawk nge ka rawn ti zawm leh ang. Han che buai em ve aw hei a laiah hual tur ka ti sia. Hei. Chuanin i khami dawhkanah khan Bawihte thlangra lianpui kha in dah ang a maw? Hei ta tang hian kei ka lo thu ang a tikhanin kan rawh Bawihte a hniam mah mah a awnia light kha chhi sang deuh rawh hei engkim hi fix in kan la siam thei lo a temporary vek a engkim mai hi la awm ania umm an ril hi ṭam tawh a hei an tlai hun hman dan tur a nih hi. Umm tikhan thlang thlang raiin hei kan han zawn rup mai a oil eng rawh leh kha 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 a dai aw bete i ti thiam vek tawh kha oil hlek kan ka dang tan maw thing zei cement te kang buk maw aw pawilo thing fai la tawk mai ngai e fel chuan mahse tahan tui kan dah vat vat a ngai a sal lutuk tawh maw aw rawh aw tui. Kan pal khu che lo a la sawi pun hlawm a noodles tui kha so tawh chuan tela kan thlak dawn nia aw. Ah ka lo la che hei kekawr thar a nei a mahni tin hei noodles kan la thla lo va bawkbawn kha ka la chan lo aw ka rawn ti tel dawn mi bawkbawn kha ih rilṭam deuhin kan ei anga maw. Kan ei teuh dawn nia. Ti oil lutuk su aw, oil lutuk kha tui lo ania, oil kha chu be lo nan chauh. Umm kan dah leh riang nakinah kan ei dawnah kan rawn lang e. Hei Fela sawi duh te nei ve em? Fel fel nei lo maw? Sawmpuii eng nge sawi duh te nei em aw? Vawiinah ka lawm e a, keini pawh kan lawm e. Ui mawi ka ti lutuk hei. Jeans thar nei maw? Jeans pahnih min lei a, a total in jeans pali ka nei. Umm i lawm em? Chuan eng nge sawi dui nei em? Aw jeans pali ngawt i nei sia i lawm sia. Anu ka lawm e aw jeans pali min lei vangin. Awle kei pawh ka lawm e. Bawihte hi lawmna te nei ve em aw lo hawi se. Maw? An fel ve nia an ei tur tui deuh te khan siam hianin a nu ka lawm e hi an ti thin a an fel ve nia. Engtin nge fate hi hun in hmanpui ve exam chawl te hian hun hmanpui dan avang in ti ve em? Enteu mualpuiah khuan program awm dawn emaw le ka ti khu kan kan zoom thin a kan hei kan inzawn chiah khu mualpui nia. Khu eng vu vu mai inkhel tur an awm aniang. Mualpui lampang khu khu. An thawm te hi kan hre pha thin a. Bawihte hmui kha tuam suh le ngai lo hmui tuam. Ani hi allergy nei nia ha siau nasa lutuk. Buaithlak in ti ve em hnar thi nasa thin deuh fapa te in nei ve em hei kum sawm leh pahnih ni ve tawh a hnar thi hi ka reh thei lo hnar thi hi kan problem ania. Kan entir ngun tawh lutuk. Badam hi ei tha duh bawk si lova. A hnar hi thi reng a hahchhiau vak vak a hnar hi thi leh a buaithlak khawp mai. Hnar thi thin chang phei chuanin a chauh phah ve deuh thin a thi na ngun phei chuan. Hei hi let ang u aw. Kan thil hi let ang u aw hei hi. Chi ka al lem lo va hei hi hmin deuh te bawngsa hi hmin deuh ei tur a ni lo nia aw an tih danah aw hmin deuh tur aw steak ang chi maw aw thluk vum an ti black pepper kan tel leh ang a maw aw medium ang vel khan a hmin zawng kha maw black pepper tel leh a pink tur an tih kha a chhung kha awi kan vawn sap em em hle ni chhung chu a. Sap hmar chi kan nih hi sap keivawm sap keivawm ho he lai hi sap keivawm ho hui lo lang teh se hei i mathawni sap kawng Engmah monetize pawh hi kan nei lem lo, monetize ve thei tawh a kan channel te hi an zai a lo awm pawh hianin copyright hi inti kuam a kan pawisa lem chuang hlei lo a ti hian khawmuan ang ni lampang te kha in thil ur te kha in in let ve dawn lo vem ni a let ve ula han let ve ula aw kha khawmuan pawh an sa lo ve a sa na lutuk na lutuk lo ni kha chu raw tui so tan a. Tui so dah tur a nia saw laia eng nge kha ih aw sawmpui te an tih char char kha chuan mawm lutuk ang hei hi tih chi vak lo ai nu nu zul si aw fela duh leh lo thlak la a la sa lutuk lo va a la so lutuk lo va chu chu nia han vlog vak tur pawh kan hre lo te ang kan titi mai mai lai te hi lo en mai mai teh u hei ti hian hei. Laltheri pawh a vin loh ve lai te nia hei eh mi nunah lo buai suh tih thlang a nih chu lo buai suh tih kha a thlang a nih chu he hla hi kan chhungkua in kan duh khawp mai a kan chhungkua hi chuan inchungah hianin chang chuanin chips te ei in tur te kan keng chho a khawlum lai hi chuan kan ti thin a aw kan awm chho hnu hian Mapuia hla Zephyr hla khan ngaithla tam ber a ni keini chhungkua chuan lo buai suh mi nunah sawmpui se lawk please in lawk aw tinge kha. Mapuia hi kan ngaisang em em mai ni kan chhungkua chuan hmu luai luai umm sawmpui hla duh vak hei tiang hi kan play a maw luai bawihte i sak vak vak thin kha sa ve rawh le aww lo buai suh mi nunah. Lo buai su mi nu ta la Lo buai su mi nu puia Lo buai su mi nu ra Mapuia hla hlir kan ngaithla kan chhungkua chuan mi chuan Hla mawi deuh deuh love song te tiang te an sa thin an an play thin mai thei keini chhungkua chu Mapuia hla kan play thin a. I ropui phah lo. Lo buai suh hi tha ber mai ti leh meng aw. Buai suh. I buai lo. Vak. Vak. Lo buai suh mi nunah Lo buai suh mi pasalah Lo buai suh mi nupuiah Lo buai suh mi chhungkuaah Lo buai rawh. Inhnuaia pa nen kan kal chhungin hei an lo ei zo inpu kan puar kan an lo ti kan va lei belh tir leh dawn noodles hi noodles kha aw khawngin chi kha pakhat ui an lo ei zo vek a pa sausage pawh kha a rawn ken leh mai loh chuan pakhat mah sausage kha ka ei ve hlei de a tui em ani chuan maw baite sawmpui freezer ah khan sausage kha ka la dah a pakhat ei lo kan neih sa kha rawn keng mai ro awle va lei ula gate kha in kal leh thlap dawn nia aw gate chahbi la phawt ang aw aw I thlan nasa lutuk ang tawh a na i ilo nasa lo te in aw ei a pa kan ei tur chu va bei tham tawh ve hei noodles pawh kan nei tawh lo naupang ho in lo ei zo vek a chuvang chuan kan ti leh dawn a ni naupang an chhuk sa lo te hi kan nupa chauhin kan ei tawh a ehe tute thlalak pangngai pawh ka la la lo a pui tawh lo mai a tihian hei. Hei te hi hei grapes pawh hi an la ei lo reng reng saw lai mi pawh saw puar tawh em kan puar deuh titih tawh sia hei a thawh hnih nan an rawn chho leh e ehe la vat rawh ti e hei la ei leh dawn kha noodles kha in duh leh em hei a tum hnih nan an rawn chho leh e an ei leh e hei. Ro kan ti lian deuh a ni. Sa! Hei bawngsa hi tui an ti em em mai a ni. Han comment teh u le fela. Tui em? Spicy sauce nei ta la. Umm. Spicy sauce nei ta la chuan chiai lo ang. Oi chu tuk. Bate tui ti em? Eng lo te pawh kha ei ve tho ula kha lai kha i sausage te pawh awm a chuanin capsicum te bawkbawn te ei rawh u che. Kei pawh sausage kha chu ka rawn duh leh a duh tawk rih phawt mai ang aw bye bye lawk ula an vlog dawn chhunzawm dawn nge dawn lo kan hre lo a umm an insem pawh tawh a hei eh khai naupang ho in thiam tha bawk hei pa ber pawh bawr khawp mai hei kei pawh tiang hau tak tak a ni a rawn tlu thla hi aw. Dar sawm a pel tawhin kan hria a, hei a ah rawn tu thlang mu chhuak lutuk tawh hei kan puar viau mai mahse hei kan in hi chung hi phut lutuk a kan chhuat bah lutuk tur khu kha kha khawi maw an ti zo dawn tawh a kan vlog kha khawi ang hei dah dawn kha ka order chu kan hmuh leh dawn mistiri in maw tawk ami tikhan. Awle naupang ho pawh an tlai viau in kan hria a engtin nge hun in hmanpui ve exam chawlh lai te hian hun hmanpui dan tur vang in ti ve thin em bikin nu tan phei chuan fa hi enkawl thiam har te hi in ti ve thin em kei chu harsa hi ka ti thin lutuk a fa enkawl te hi hei let pheng phung mai naupang ho in lo inthiar thla hei ka sil leh vek tur a ni heng hi maw tunah zan dar sawm leh chanve a ri tawh a hei te min lo ti leh chu. Ahh zinpui kan han tum a pa te office chawlh a ni bawk si lo hun a inrual bawk si lo eng eng emaw thil dang han zirtir kan tumin kan buai thei leh bawk sia tun tum chu kan hmang tha lo lutuk a exam chawlh hi ni dangah chuanin music zirna hun atan te kan hman tir ve thin a engtin nge exam chawlh te inhmanpui ve in fate nu te ho kha. Chang hi chuanin a harsa ve thin a tiraw nu tan chuan naupang hlimna leh lawmna tur han ngaihtuah te han chhuahpui scooty kan va puar tak a bawihte khawmaw eng nge sawi duh te i nei em han sawi ve hrim hrim la Anu ka lawm e. Ah kei pawh ka lawm e a pa bulah pawh sawi tur nia. E a pa ka lawm e. Ale puar tu ka i thu tha thei na nge. Thu. Enzyme kha i ngai ang a side ei hnem em mai zan in chu turaw a la men thei em an ti fela pawh a la meng zak lo te enzyme kha kan ei tir mai dawn min ei nasa lutuk hi fela pawh puar lutuk a duaiin a sat ei hnem deuh hlek a an ei ngai vak lo nia i enzyme deuh hlek te pawh kha i ei ngai ang la thu hlek ula in digest si lo maw. Aw kiar vek a a nih kha light kha te chak khan on la kan che char char ange kan sil nghal char char ange ni chiah e hei mut a chhuak tel tawh kha i meng hlei thei tawh lovin ka hria nang kha hei kei chu ka kam hetiang bur hi ka paih loh tur hlawh ilo ih mistiri in tui in nan tui dah nan an duh lutuk a lian tha maw paih loh tur ui lo vawi ziah suh lo vawi ziah mai record lai hian. Ka dah tel dawn i aw. Lo ri tawr tawr mai.